kum alo thara mishing ta po kan lo upa ve til tiela tuna angai thatu nangma ngei po kha nikum ai chuan kumina yu pat bel dona chuwangin yu pat tak tak ma I lo inchhir lo na tur kongli te tun video hi chuan hrilche kan lo tum dona ni pakhat na hun tha khoral su khovela cheng mishing te hian ni khata dar kar somni pali hun kan nei veka hei hi amang thiam an van nei dona ni chuwangin I hun tha khoral su mishing te hian hun chi thum kan neya hun kal to tun hun le hun lo la om tur te ania hun kal to hi chu akal to mio wangin siam that thei ani to lawa hun lo la om tur la kan mu thei bok si lo chuwang chuan heng hun pathum ji nga chuan tun hun hi apoi mo berani thalai te tan hian hun tha hun rem chang tam tak oma chung ngai tu lem lovin kan liam tir du hleya kan tun hun hi nakinata na kan loin bot saina ania kanin bot saidana thatlawa piangin inchhir na tur kanin siam ti na ni chuwang chuan I theiang to pi ni hun ol man that lo tumla kan hun ol man tangkai dana zir hian nakina kan nun hi alain herdor ani ti I shewome van nei na hi tu te mo big ta na lo thlenga ni lawa in bot saina nei tha piang ten an chang zel ani in bot saina le hun rem changa in ton hian van nei an lo om thina mitam takhi chu hun tha in miron nang ching lo po ni lawa amai ro chu keima ni lam in bot saina a that lawa wang hian kan van nei lo ta thina ni tun ma te ngai to chuan tun la ya phei chuan kan hun ola hian ti tur thatak takatam le zual hleya entiunan I hun ola khan pasal thathon tu te lo ngai thalia mei lovin YouTube pa te khan I tuizong engemo hanzong kola hanzir chiang la chu chuan fin na ape chenga hriat na konga apui don che ni ti hian a fia mei tura ngai la I that lai hun kha thiam takin nakina I lo in bot sai lok na ni ti hriain thatakin mangla chu tiang ti na chang shalo te chu anu patnuwa anin chhir le nge zelani pahni na kopui thang sual su lano pandeu lai chuan kan ril ru hian thila dap kim hlei thei lawa in ti fing viau ma ila kan fin na hi ala ne phle ani nupui pasal nei dan tura kanin po chana po rin a in alo pan ru du hleya kan thian ten kopui an nei wanga nei ve meite kan nitlang puya tin thian ten dor na wanga bial lu le bial pa nei thin te po kan ni ome heng zong hi mangai na wanga ni lawa sum wange mo thil dang emo wanga kopui hi nei kan nia asual nai ro a om em lo amai ro chu mitam jok inchhir na ani thungani nu panun hi in ngai dam na te do theina le in hriat thiam na teina asiam ania heng zong hian mangai na zunga kai ni lo chuan a hnuwa in hial na le in huat na in top in tai anei lo thina ni kara fa te an lo om to phei chuan ril ru ha le ril ru nuam lo pureng chungin I dam chung kum chan ve kha I mang don ti na nia taksa nge ya thin rim hri khak te ril run dat na le za na te ram then khatha phei chuan ko ta te anin khing thina khak na le ril ru ha na tin renga khat nun man hla lo tak kha nei a ol hle ani chuwang chuan I kopui thlang sual lo la kum khuwa ta na ni ti hrebokang che tin thalai te zinga kum som ni panga kan tlin ma chuan mangai na hi lak nat vak lo a tha mitam takin din chua lo na nan manga chuwang chuan kopui lo nei ani pon amoi tok vel anun tinuam tok vel khan nei la I zong ero pengai su pathum na ma ni tuina zona eizon tumro heipo hi mitam tak an kuma upat nu anin chhir fo na ania enge ka chem kalna khoilam hinge pathirin ka eizon na tura min ruat sak ti po ngai tu lawa a rem tho hi puitlin nu anin chhir du hleya a chan chu ina I tho tur kha kum khuwa tho tur ani to wangani chuwang chuan ina tho tur chu hriat chian tumla I thok rai peyang em I tuyang em harsa takpon I ti sham theyang en ti ngai tu thinang che mani tuizong na tho hian kan phurna thathauna a chok tho rei thei bera kan tuizong ani mio wangin kan ti trang thei thin ni thileng po I tuizong ani chuan phur tak le thathau tak khan han ti la chu chuan lotlin na a hroyang che na thatak le chen fa kom tak po a thok tua phur mio lo chuan chu na za om lova a chang du hle ani tin thang that zinga science la ka wanga engineering le nurse ni tum te po kan tam hle a
heng te hi kan tui tak tak wange line dang kan hriat lo wang ti te po hi ngai tua ngai ni medical line kala anua inchhir le ta henge moza ta noma chu tiang chu ini lo nan nang chu ye zon na tur thlang phim khur turin kan han ngen che ani midang te thian na le hlo tlin na te va en hian thik mai an ol hle a ma se chu chuan mani in ti chen na bak a thlen lo ti hriat a tha midang te talen nei va thi ngo thi min siam tu pathian min duan dan ani lova pathian laka helna chi khat ani pathian poi soina nia mi an na an hlotlina wang khan I hlotlina tur kong an dal lawa an ma ni le nangma in compare thina wangin inun kha aboya chu wang chuan nangma khan I tho tur na ngai tuala I tui zong ania thataka I tho chuan ila hlotling don ti in hriang che palina pathian mamo lawangin omsu thatlai hun hi hrisel lai chakfak lai le mani in rin tok lai nia ma se hitiang hian pathian mamo lawangin omsu inuna khan nangman thui nei lawa enti khuna po boral theireng ini jing khat I tholo palani chuan in ti theina le I chuan pui thin te kha engma lawa an changvek dona chu tharau khowela chuan ring tui ni ngai chuan mamo ila nei dona chu wang chuan idam lai hian pathian mamo lawangin om lola pathian hnai zongin omzok turin kan han cha che ani kan that lai hian pathian mamo lawang mai khosak hi a ol du hle a ma se pathian tel lo chuan hring nun hi tuman an mang thiam tak tak theilo pathian tel lo chuan mi hrisel te hi an hlo oma mi thiam te hlei hlei hi khovel chok boi tu te anni hrisel lo la ani nom du phian boxi an hausak le an ngei oma an re theila in ninoma an changthin hlo thlin na hi an chapo pui nge nge ya an hlo cham la in mi rel an chinga midang mo pu an ching thina chu wangin pathian mamo lawang mei khan inun kha duk dak lo takin lo mang lo la pathiani mamo ani ti in hriala atel lo chuan eng mai ni lo ani ti in hriala chu chuan pathian a hnai tir don che ni tin itlai ro lai le I than wang laia pathian lama itlan chuan iu patnu apo in chirin kan ring lawa I taksa le iril ru I tharau thlengin nun ha dam takin yom thei do dani pathian in hrisel na apek che kha ama hlatnan lo mang lo la tin pathian in fin na apek che kha ama pathian ngei chu om lo ani ti soi chuanan lo mang lo la kha fin na le hriat na ngai tu thiam theina I nei kha pathian atanga lo chuak ani ti hrezo kang che chu chuan inun na titlo manga I thiam le fin na te midang tan in mang theianga tin chu mai ba ka chuan idam chunga inun angil don ani tin ilo patnuwa po piang tharin raute chiam lo mala amma a pathian ta na ilo in pek to na chuan inuna kai hruayanga chu chuan pathian hlatlawa a om tir thei don che ani he channel hi ingai nat zong ani chuan milo like in milo subscribe sak vela tin atu langa milo thedar sak turin kan han ngen bok che ani itan thu beng wa thlak tak tak kan lo ti chuak zelang